chỉ bay ule với hi Friday the 13th tan ti ang kania February ni som pathum sang ni som ni porokani kumina hian Friday the 13th thi voi thum kan nei don ani February March le November ate Friday the 13th kan nei don ani suppose an lau khopan ti rom Friday the 13th hi voin chuan hei Bungkawn atanga Saron veng chukhlak na motor kawngpui siam me ka kan update lo panga hei tuna hian tlai lam dar nga vel ania hei heng lai hi siam main hall ania hei tuna po siam tu tan boi pui mek ani chuan hei heng lai kawng hi nizan lama te khawl mangin an lo press a an lo nem muk tawh a lo ti mama tlan chu an awm tan viau ani chuan hei heng lai te pawh hi kal vel nan le tlan vel nan pawh ziam viau tawh ni tuna chuan modern school thanga kan awma modern school ang Baptist biakin bul atang tir meka hei lai kawng chho hi tlan ala hrawng deuh khawp mai a vai vut le balu le nalkawi a awm wangin tlan har em a hei traffic police ten an lo awm zir hiin tuna vai vut in the meka hetia vai vut an the hianin a nalkawi zual te kha an tir a an awm lo deuh ni tuni pawh ni chin kan tan tlang zo chia hle ni lai kawng hi kawngpui mo tak ani wangin a lum em mai a motor pawh ti khawp hian an kham thei a chu wangin kawng a chiat tlek pon rei tak pawh an lo thei lo ani tin a siam vel chhung pawh hianin motor hi kan reng a ngai tho wang hianin siam pawh hi short tu tuk thei lo a zan lamah chauh an siam thei ni cho nên lai kong hi fit ni velin en a oi chawin tan tir na ma hian fit ni velin an dol sanga cho nên lai kong chawin tizal deuh lek do nai
dahil tu na kan hong hianin kidney vel lain han dol sang ani maro chu saron veng step lampang he bo tatlat maya engtin moro man na thade ulek chu an siam tharlo chuanin helai step chu thla kal vel tan chu na boi thlang vele de ulek dona a thalam be sei photang kan video te milo thlir sak vain kan lom hle ni kan channel hi milo subscribe sak ve ula la subscribe lo te khan chuna thei angin milo share dar sak ve don nia kan lom e